mai kan han sawm a, vawiinah pawh tlai thleng mai khanin CM te an la hmu zak zak a, chutiang chu a ni a, zanin pawh hi kan tum angin hei a rawn hma thei lo va, amaherawh chu min rawn tihhlawh thin sak a, kan lawm em em a, zanin kan hun min hmanpuitu turin Upa Sila Hrekima, Doctor Sila Hrekima i lo sawm ang. Chutih bawk em? A vawi khatna tur a nia, kei pawh ka zam ve deuh a. Hmasain Pu Hrekim zanin hun min pek avang hian kan lawm khawp mai a, KTPT Khawtlang Branch te chuan kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk che a ni. Kei pawh ka lawm e, chibai u. Hei kan hre kan hre nual tawh mai thei amaherawh chu hmasain self introduction han nei dawn ila tunge i pa hming, tunge i nu hming, khawi khua atanga lo chhuak nge ni a, khawi veng tin unau an zat nge ni tih kha i zawt hmasa ber hle. Ka pa hian ka sir a siam a, ania ka nu hi Lal Thlamuani ania Khawbung khua khawchhak Khawbung apiang daih ka nia. Khawthlang kawr te tho inah khawn pawl thum ka pass daih a, ai San Maria online matric ka pass leh a, Bangalore ah class 12 ka zo leh a, chutianga khawchhak khawthlang kan fang ve tak chu ania unau paruk nupa hlir kan ni. Eng rawh nupui ka nei tawh a, chan sawm tawh, chan sawm tawh lo. A ni chu a ni chu, khang an hmeichhia te pawh i ngei nawk lo ni. A ni le, hei zaninah hian chu unau paruk ngawt mai an ni a, i zirlai te i zir chhohnaah hianin harsat hun eng emaw ni, rilru hnual rawih hun, buai em em hun te i lo tawng ve tawh ngai reng reng em? Kan ah khawpa an lo pan lai kha rilru hahna pawh hi depression nei na chang pawh an hre lo. Hei lai a pa khan min vawt ṭawk ṭawk a, tlan bo pawh kan tum lo, inthah pawh kan tum chuang a, depression chang pawh an hre lo a, kan ah em a, amaherawh chu Paul zirlai min zawh takah chuan Paul thleng hi chuan top three ka ni ve a, class one First term ah pakhatna ka nia, pui ve tak a ni, chu ba chu pakhatna ka ni ta lo reng reng tawh em mahse pawl sarih reng ka fail chho tan kha fail tur hian a simple pass pawl sarih pawl ret pawl kua i simple pass vek a pass chho ka nia pawl sawm erawh chuan Pathian khawngaihna in a sawi tur tam tak a awm a kan pass ve ta hram a pawl sawm Matric exam dawn thla thum a la awm atang vela zirlai dang thar chauh a ni. Chu ni chu. Chuan khi kan thupuiah khi kan lut tan dawn anga rilru lam harsatna leh hmachhawn dan tih hi nia. Zanina hian a thupui ber atang hian a lut nghal mawlh mawlh mai anga zawhna leh chhana hun te kha kan nei tam tawk lo tih kha a awm sia. Hmasa berin hei depression tih hi kan sawi lar ta em em mai a Mizoramah hian. Engtin nge tawi fel takin Mizo tawng hian depression tih kan sawi fiah? Depression hi nia sawi tawi fel deuha sawi hi lehkhabu pawhin harsa harsa a ti a, nun nguina a ni mai, nun hlim lohna, nguina, lungngaihna nasa a ni mai. Tawi zawk a tawi te sawi dawn chuan. Nih chu a ni le, depression kan tih hi. A zir mite hian in an thiam hrang reng reng, thiam hranna te awm ve, chi hrang hrang te awm ve reng reng tih kha kan zawt leh teh. Mihring nun hrim hrim hi tumah hi kan hlim reng lo a, tumah hi kan ngui reng lo a, tihian mihring rilru chu a chang leh kan hlim a, chang leh kan ngui a, kan thil tawn a zir te, kan zing thawh dan a zir te, nizan kan mumang a zir te, danglam mai mai hi kan kan rilru hi. Amaherawhchu depression kan tih takah hi chuan depression natna tling tur chuan depression hi a symptom hrang hrang kha a awm a, a lian pathum sawi ta ila, depressed mood an tia nun hlim theih nge lo nuai tlat kha pakhatna a nia. A pahnihnaah chuan loss of interest an tia, engmah tih ka tui lo, tunah chu ka phur thei lo reng, nuam ka tih hrim pawh nuam ka ti tawh lo, ka tui zawng hrim pawh ka tui tawh lo. A pathumna lian deuh mai chu chauhma em em na a ni ta a ni. Chung bakah chuan Kalpui dang kha, khami pathum kha depression tel tur chuan a awm ngei ngei ngai a, chung bakah chuan mut theih lo tih te, chhui tui lo tih te, thih daih ka chak tih te, nunhia ho ka ti tih te, hmanah hmunah hian engmah eng a awm tawh lo. Khatiang chia kha mi in kar hnih tal a nei a, a nunphung a nitin nun a tihbuai chuan depression a ni chauh. Depress hemi. Sap tanga depress ka depress han tih mai hi chu a tam lutuk a, Lal Isua pawh depress a, Mosia pawh depress a, mahse depression natna erawh chuan nei lo tih lai hi chian a ngai a, mahse lo depress ve tawh thin a ni. Mahse depression natna tih tur erawh chuan kha ho zawng zawng kha kar hnih tal Nunphung tibuai vek khawpin an nei ve thin a. A chi hrang hrang khan chuan an thiar ve a, thiar dan hrang hrang pawh hi lehkhabu hrang hrangah te a inang lo a. Thiar dan pakhat chu reactive depression an ti a, kan nuna thil thleng in a ni rawn tih lungngaih, react in reaction chu thil thleng kha reactive depression an ti a. Pakhat leh chu endogenous depression an ti a, a chhan sawi tur awm miah lo, amah awm lo pawh a sawi der a, fiamtui ka ti thin a, Reverend Vanlal zawt a depression ka ti a, a chhan sawi tur awm miah lo, mahse nun khatiang anga tuna kan sawi zawng zawng hlim si lo, phur si lo, chau hma bawk si, muhil thei bawk si lo, thih chak ngawih ngawih, beidawng ngawih ngawih, hmalam hunah engmah awm lo, hlutna reng reng nei tawh lo a inhriat tlatna kha a chhan kha chhuan lam tur awm miah si lo hian a awm ta a ni. Chu chu depression a thenkhat chuan depression tak tak te an tia tak tak leh tak tak lo fam lo a ni. Khatiang awmin a nih chuan a ni vek mai a. Chuan a thliar hran dang leh ah chuan keinin a kan hman ber chu mild, moderate, severe kan tia a nasa deuh te, a laihawl deuh te, a nasa viau te tiin an kan thliar. A ni leh chutah chuanin mild, moderate tih ho chuanin a khawi lai ber chu nge tunah hian kan englo ah hian mipui ah hian lo nei ta ila Khawi lai ber chu nge kan neih ah chuan in entirna chin ngai ni ang, entirna mild ah nge moderate ah chuan nge severe ah chuan? Mild, moderate, severe kan thlir dan hi ka siam khan a symptom zawng zawng pakua vel awm a chung zinga a tam dan in ang a. Tani hi khami psychological seminar te lem lo pawh sawi vek lo ta ila khami tam dan a zir a tih kha a ni a. Enkawl ngai han tih lai pawh kha mihring chak dan a zir te entir a mi kan sawi anga Nichin khan Reverend Vanlalzuata kan sawi zauh a, a phalna hi ka lat thin a, Reverend Vanlalzuata chanchin sawi hi engemaw lai khan depression chungchang khan a sawi buar viau lai khan hmun hrang hrangah min sawm a. Sangha Zakua 71 khan Reverend Vanlalzuata hi naupang Sunday School Superintendent a nih lai lung Khua kan sawi dawn kan theihnghilh chu khitah ngawr theih a lo lang leh mai a. Tah chuan Pueblo President a nih lai a nia. Amah pawh luk deuh ka zawh thin a, chhan turin ka zawh thin a, mahse sawi tur a hre lo a. Mahse chung lai a awm dan chu Mission Vengah khuan 2011 Easter Sunday khan Emau Daireh tih Thupui sawi tum hian a chanchin kha sawi rawh ka len chilh ta. Chu chu tuna lehkhabu depression kan tih ang chiah chiah mai symptom zawng zawng hi Reverend Bala zawh hian a nei vek a. Tah chuan thih kha chak em em mai mahse naupang Sunday School Superintendent a nia, Tuaime President a nia, ngaihzawng a nei chuang lo a, ngaihzawng a then chuang lo a, a lak vak pawh in awm chuang lo bawk a, a ngawng tawh bawk a, a kap bawk a. Chuan. Mahse, thih kha chak a ni. Vawikhat phei chuan tia an Sunday School zirtirtu phan chu khuangah hian bawng lian pui awm a chu chu Sunday School banah khan zirtirtu ten kan va kan a ti. Chuta an va kanna ah chuan a thiante khan an tawngtai rual, a thiante chuan an thianpa damna an dil lai khan Reverend Vanlalzawta chuan Pathian hian a dil chu ka thianpa nghawng a bawng awm hi ka nghawngah sawn la, min thih tir rawh. Intih hlum a duh lo a, mahse thih a chak avangin natna a duh a ni. Tah chuan a thi chuang lo a, Emau Direct tih hi a phuah zui ta a. Emau Direct tih a phuah avang hian a harh hawk chuang lo a, depression a reng chuang lo a. Marawh chu treatment tel lo khan a dam zel tlat mai. Chuvang chu khawi lai tak chin hi nge enkawl ngai tih laiah chu miin a handle theih loh a hrehawm ka ti em mai. Hetah hi chuan tanpui ka ngai deuh a nih hi a, a ti a kha a thilsawn ka ngai ve deuhin ka hria. A khawi lai chinah khan nge khati lai khan awm ta se, a hun lai kha ni ta se, a enkawl ngai tak tur kha a ni ang a, entir nan Laltheri te an bialpa te han thah sak a, saruak a pawn a han tlan tep ang pawn mai nuin An um a khatiang lai te khan psychiatrist chu awm sela kulikawn a dah daih chi kha nia nga. Mahse a hun lai khan an awm chuang lo a, mahse an dam chhuak tlat mai ni, an dam tlat mai ni. Hei a remchang emaw kan campaign lawk ang a, Kristian kan nih hma pawh hian Mizoramah hian nun hlim lo, nun mang ang, nun beidawng Chun rawl loin ka fam lo ang ka nu, ka dil a dar tuan lamah ka chim nei tual dai a ti a. An an chaw ei an an natna a thihpui mai dawn a inhre khawp a lungleng nasa te pawh khan Kristian kan nih hma khan suicide hi ngaihtuah tlat lo mai nih chu a mak ang. Kristian tak hnu hian kan engvang nge khai lova i tih mai an chak ta viau a, pa chu Reverend Vanlalzuala te pawn an tuar chhuak a, Laltheri ten Lianchhiari ten an tuar chhuak a, Chu chu depression kan sawi chu depression hi tuna keini kan sawi vang a awm a ni lo, hmaan atang khan a awm a, tin Sangzakua 96 khan WHO hian kum 2020 ah chuan depression hi a nasa hle tawh ang a, sang ni leh 1096 an hrilh lawk na a nih chu, chu chu lehkhabu a inziak thlap a ni a, 1020 ah an thut an hrilh lawk lai chu hmuh tak a ni, Buaruk atanga 1020 chu depression hi chu khawvelah globally in a tam hle tawh ang in tibuai hle a, 1030 ah phei chuan mihring nun tibuai thei ber natna number one a ni ang tih hi 1996 khan khawvel pumah an lo hrilh tawh. Chuvang chuan helaia keinin a depression kan sawi tam vang emaw Mizo thalai kan nep tam vang pawh ni chuan khawvel puma chen hi ni ve hrim hrim tih lai hi kan sawi tel mai mai ni. Ni chu a ni le. Heti hian depression hi kan nei nasa. A chhan ber hi nge a sawi thei nge maw zirna atangin. Nia, zunthlum ang chauh hi ania. Zunthlum pawh hi chhan kan hre lo, kan enkawl ve mawp mawp a. Tiang deuh hlek hian multifactorial an tia, chhan hrang hrang hi hei vang hi ni thei ang tih hi a ni a. Chuan keini ang psychiatrist te chuan a biological factor kan tia, kan thluak chhunga neurotransmitters, Chemical imbalance a buai vang hi niang tih te kan sawi a, tin chu ka sawi khan naupan lai kan history a zir te, nu leh pa in min enkawl dan a zir te, kan then kan than lenna kan environment a zir te, kan society a zir te maw zirtirna kan dawn leh tiang a zir te leh ah chu keimahni nuna kan personal a stress kan tih mai ah problem kan tawn dan a zir te khan inchawhpawlh khan a siam A ni leh mai. A chhan mal mak fak tur a awm lo. A nih chu. A nih leh chutiang chuanin lo nei ta ang hian hian depression chu lo nei thei a, engtin nge keimah hian a lan chhuah dan tlangpui kan lo inhriat thei ang, depression kan nei ni tih kha ka inhriat thei ang. Chung chin a sawi khan depression lah chu lan chhuah dan kha pakhatna chuan a lianpui chu nun hi a hlim thei miah lo. Nun hi down tlat, sap tawng ten sawi ve thlang lang ten a sad, blue, Down, mood off, maw? Mood swing in ti then chian maw? Swing a swing tak tak hman lo chu a down kha ni deuh tawp mai a, swing tak tak hman vak lo a ti pasal ah chuan khami kha depressed mood an ti a, a phah leh chu loss of interest. Kei chi inkhawm te nuam ka tih thin tih kha ka peih ta reng reng. Badminton khelh te nuam ka tih teh run e ka chak tawh reng reng a. A zahmawh lamah ngai ta lo tai la mi nupa ngat phei chu an sexual pleasure, an sexual interest thleng khan a tlahniam thei. Loss of interest an ti a. Thil chuvang chuan engmah hian a chang chu a nasat tak tak a phei chuan engmah hian an nunna thil thleng hian a rawn ti hlim lo hrim hrim. A chak tak, a hma in tak pawh kha nei se eng hmel huam an ngai tawh lo. An hedonia te an ti a, khatiang an khak awm a. Tin a pathumna chuan chu Easy, easily fatigue an tia, easy fatigability te an tia. Chauh vang ngawih ngawih na, ho te ka thawk a ka chau zel mai nia mawle. Ka vawi nen tir a ka BP tha bawk si, ka HB tha bawk si, ka chau hma riau mai. Khang pathum kha major symptom a ni. Chung bakah chuan mut thei lo te, chawi tui lo te, nunni a hla van ho ka va ti tak em tih te, tin concentration buai, tunah thil a concentration thei lo ber ka ngaihtuah leh a mang thei lo. Mizo nu chuan ka rilru mang an ti thin. Tin, common em em chu haihawt, haihawt te kha keng tel ta a. Chuan khami khan nun kha lut lo riau a, hrut lo riau chuan khawvei ho tih riau na keng a, a nasat deuh deuh phei chuan enge maw nun hi tangkaina leh thi te chak awm mai a, thi te chak awm mai a dawt chiah chuan thi mai dawn nun leh thi mai dawn maw le dawt chiah a la kal zel si chuan a peih ngang tawh lo, ka tling ngang tawh lo, suicide kha a hring thin. Chu chuan an chhuah dan tlangpui chu a ni mai. Ni chu hei i depression chungchang kan zia chuvang chuanin a mipui lam pawh khan hei a zawhna depression bikah chuan stress te anxiety te kan la zir dawn a hun hi kal chak bawk si a i kan zawhna tur rilru te lo ngai i lo ngaihtuah lawk ila depression bik atan chuanin keimah atang chuan hei ka zawhna tam ber tur i ni dawn a hemi zawh hian mipui lamah khan zawhna nei an awm leh awm loh kan rawn zawh dawn a ni. A nih leh chu chu depression chu lo ni ta ila engtin nge kan hmachhawn ang? A treatment kan pang leh a hmachhawn danah kha i rilru lo rilru lam harsatna tih chauh hi ni lo a hmachhawn dan kha kan zir chhuah hi ngai a zan inah hian te kan hmachhawn ang ti lai kha a pawimawh em a kan zawt a ni. Nia, hei hi pawimawh ber lai a nia, depression nei tih hriat ngawt a khatin khawiah pawh khan psychiatrist han rawn mai tur te rawng lem lo a, hei thingtlang atang pawn zan tin hian message. Depression hneh dan chu a pawimawh chu chet tam a ngai. A peih awm lo viau na chet lui tlat a ngai, nun tangkai nei lui tlat a ngai, hna thaw lui tlat a ngai. Peih lo hle mai la ti thin a, hei phurna kan tih te hi mihring nuna phurna kan tih hi zaninah hian inkhawm hi phur siar suar rawn kal kan ni vek lo maithei a, mahse kan va kala thil hi phurna hi va tawn chawp chi te a ni. Nuam te hi tia a lo thleng chi ni lo a, nuam hrim hrim hi va tawn chhuah chawp chi kha a nia. Mahse depression ah chuan kha nuam pawh va tawng peih tawh lo tura nuna ngawi a chhuah peih lo tlat avanga mahni an awm a, midang pawh an kawm peih tawh lo avang khan kha tan tawm tlat khan hneh a har ta a ni. Chuvang chuan va tih luih, va chhuah luih a, va tangkai luih a, nitin thil tangkai pakhat tal va tih luih te, exercise lak luih tlat te, tin hei cognitive behavior therapy an tih phei chuan kan ngaihtuah dan hi a thlak dan te kha psychologist ten an nei an ti a, chungte chu kan zirtir thin a. Tin a tha zawnga ngaihtuah hram hram te a ngai a, thil hi a positive zawnga tih hram hram Zopan Zopa hi depression kha nei nasa khawp a, Zopa dinhmun te chu rapthlak deuh mai kha ania, depression neih lohna chi pawh a ni lo a, a thil tawn chu kan hre vek a sawi a ngai lo a, Zopa bungthum kan chhiar chuan a depress ve nasa zia lanna chu a Mipa fa pai ta tih zan kha aw an chhe deuh a ni rawh se. Ka nu leh ka pa in a tak takah chuan thalai zia kan awm ta. Ka nu leh ka pa in a min lo siam zan kha pui lutuk a ti tawp mai a ni zawk pa hian. Chu mai khan a ni lo a, eng a ti nge ka nu khan kaw chhuak ka lo thih loh le. Chu mai khan ka lo piang tawh anih pawh khan ka nu khan nute tui tal kha lo nei lo se la, kha nute tui kha nei lovin nute tui hnek tur nei lo khan thi daih zawk ila, tuna ka tawn ang tawng hrep tur ai chuan ka te ka lo thih loh le. Mahse Jopa thlir dan chu, Jopa la Amazon dan chu khalai a vanduaina chauh kha thlir thei ta lo a ni. Pathian hnen atangin thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo ang engkim. Chu depression ah reng chuan thil pathum hi negative trait an ti a, negative thoughts of a chhe zawng hlir hian thil pathum an thlir thin a, negative thoughts of self ka van chhe bik. Mi ka van phar lo bik, mahni in an chhe zawk in an inen a, negative thought of environment, mi reng reng hian min ngei in ka hria, mi reng reng hian min ngaisang lo in ka hria, mi reng reng hian min hmusit bik in ka hria, ka chunga thil thleng hi negative thoughts of future chu environment ka van duai bik maw, negative thoughts of future a lam hunah pawh beisei tur awm chuang hle emaw le, chuvang chuan beisei tur awm lo nana na chuan thih mai tur alawm. Khami negative thoughts pathum kha tih dik a kan tum thin a, chu chu mahni pawha kan han sawi ang khan mawl te sawi chuan che tam ila, kan ngaihtuah dan thlak ila, ah kan chhe ber tak tak in, kan vanduai ber tak tak in, ngaihtuahna zuk hman zau hret te khan thil kha thlir zau thei ta a, Zopana ah. Pathian in ata thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo ang em ni? A ti ang chiah kha, ngaihtuah dan kha thlak kha a pawimawh. Sawi tur tam tak karah hma hun a kal chak si. A nih chuanin i zawhna mipui lam atangin zawhna kan han hmang dawn anga ni kal chak si a, i ding zung zung teh ang tunai lo pawh a zawhna zawh tur te kha depression lampang bikah khan. Pakhat chiah hei natna chi khat a ni tih chu kan hre tawh a, amaherawh chu kan zawh chian tur chu zun thum te ka tih ang khan a insawi a, thisen ah hian a inthlah chhawn ve thei em tih lai te hi Hrilh ve mai mai chak ka ti a, i nichinah khan kan ngaithla a, i hetah kan pi te khang te pawh pawn kan pu te te pawn an lo nei tawh tih a lan ka tan entir nan kei te pawh ka pa pa leh te vel te pawh khan an lo nei tawh mai thei a, khang vang khan keimahni ah hian ka tih khan inthlah chhawn theih ang kha a ni ve em tih ngatna hi depression hi ka kan zawk ve hrim hrim a ni. Tunlai hrim hrimah chuan natna hrim hrim mai hi genetic ah hian an chhui lut deuh vek mai, cancer thleng hian cancer chung chu kan teng thleng hian chutiang chiah chuan depression ah pawh hi inthlahchhawn ve thei ania ngah kan ti a. Mahse inthlahchhawng tih hian chumi na leh vang nei ngei ngei lam ni lo hian a maw zawngin sawi ta ila a vulnerability nei ve theihna chance sanna lai hi kan inthlahchhawng thin a ni an ti. Engtin a kei hi. Ka pa hi a upat lama zunthlum a nia, ka nu upat hnua zunthlum a nia vang hian upat tawh hnu lama zunthlum ve ve na chance ka nei ta a ni. Chu chu hriat a tangkai em em na chu, chumi avang chuan tunah hian ka diet ka uluk tan a ngai a, exercise ka lak tan a ngai a. Genetic kan ti reng ah chuan ngei ngei mi a pahnih hi innei ta se la, mi a hlawm hlak mai pahnih hi an fate hi a hlawm hlak mai rawh nia mahse a hlawm hlak bik ngei lo, 50% chauh chance an nei. Hei rilru buai kan ti ang tak tak maw? Khawlai bawr chhuah chi eng hrilh a ti chi hi pahnih kha lo intawng ve hlauh mai se la, pahnih inneiin a hrin chu a hlak awm tak a nih rual khan a ni a ni 100% in an faten a lo reng e. A vulnerability erawh chuan chance a insan thei tel tel a, a nua chuan a pa lo chuan chance a sang. Tiang chiah khan depression ah pawh a ni tho a, hriat a that ve na chu kan hria ang khan depression nei na chang nei tur chance kan neih chuan khawvel lo hmachhawn dan te, Pathian lo rin dan te, thil lo thlir dan te kan zir kha a tangkai a, inthlah chhawn theihna chance a awm. La hawng leh leh ang zawhna bengvar thlak khawp mai kha. Aw hello. I ka zawhna ah chuanin hei tunlaiah chuan depression ka nei deuhin ka hria tih te chutiang chuan i awm em an han tia awm e a nih chuan depression i nei a nih chu tih te a awm ve hlawm thin a. Chuan zingah a trend ang deuh zawng khan i sawi ka hria khami vang khan thil trending hi Lo ngaidam chu hmeichhe lamah hianin an tam bikin ka hria hmelhriat ah te pawh hian depression ka nei ka hria an ti ang te hi in hnenah rawn kal a lo vawi khatna counselling a lo rei ta mai te in awm ve em? Nia a symptom a zir te ania tam tak hian rawn kal a depress riau rawn in ngai te an awm ania sawi damdawi lutuk a enkawl ngai lo a an dinhmun zir a tuna kan han sawi ang chiah khawvel hmachhawn dan te thil thlir dan te kan han zir a zirtir a ah thiam thei riau te chu vawi khatah pawh tham dam thei e thiam thei mi hi khawvel an awm a maw lehkha pawh vawi khat chhiar a thiam mai vawi khat hrim hre riau te an awm thin a tunah khan vawi khat lo kal pawh a ni nen ih Message vawi khat min thawn a, chutiang chutiang chu ti kan va ti pawh a, tha taka kan chhan a, thil kan va hrilh a, chumi lo hmang tangkai thiam a, lo nei thin te pawh kan awm lo. Treatment hrang hrang tih ah te khan khian hrang in sawi luai a, tunah te pawn drug therapy te a awm a, CBT therapy hrang hrang te a awm ta, environment factors vang te a ni ta. Nangmah experience atangin enge heng depression treat nan hian effective tih? Keima experience plus khawvel hrim hrim ina treatment effective ber a tih chu combination therapy a ti a. Chu chu a nasat chuan pharmacotherapy damdawi a enkawl leh cognitive behavior therapy hman kawp hi a tha ber reng. Chu chu keini pawh kan practice reng a ni. La hawng zel ang, hei hun a tam a nia. Tin, tun hma kha electric shock kan tih ang maw, rilru mi a shock thin an tih te pawh kha depression nasa te pawh hian a hman theih tih kha kan sawi tel mai a ni. Zan hi khat mut mut theih lo ringawt kha chu depression ni lo ni maw tih lo. Nia, depression chu ka sawi khan hei Mathaia Mathaia lehkhabu hi chhiar ta ila kung tawpah la ni sual hi. Line tawi te kan chin kha kan en chhuak thuak a, Mathaia hming 20 leh phurkah hian Lal Isua kha Gethsemane huanah thil tawm kha environmental stress kha nasa lutuk a, thil tawm kha rapthlak duh avang khan tin Peter leh Zebedai fapa te pahnih chu a hruai a, a lungngai a lo mang ang ta em em a, a lo depressed ta em em a, a hrehawm lutuk a, nun kha chhungril hrehawm lutuk a. Hei Lal Isua tawn a ni. Mahse khami zan khat thil a stress in a ken a kha hei Lal Isua hi depression nei a tih chi lo mahse hemi zan chuan Lal Isua hi a depress chiang khawp mai. A danglamna kan hriat thiam theih nan a depress nasa khawp mai Lal Isua hi. A depress nasa duh a thlan pawh thisen a far khawpin a lu ngai a a mang a a ni. Mahse depression natna a ni lo. Depression natna tur chuan chinah kan sawi kha maw engemaw zat a ngai a, tar hnih tal a ngai a ti kan tih kha maw. Zawt zel ang. A ka zawh loh hi tlem in a personal deuh hlek a, a lampang hi i chhiar atan ka ziak chhuak a, chhiar thei chu ka rawk deuh thung a. Chuan a chung lampang hi kan sawi tho ang a, ih Sangni 21 khanin anxiety ang hianin doctor hianin min ngen lo a, treatment hi ka la a, damdawi hrang hrang chi thum te kha ka la a, amaherawhchu nichina depression. vek tho bawk sia kha kha doctor in a diagnose dik lo nge ni thei ang tih la ka hre chak ta deuh a. Sangi 21 anxiety treatment an pe che a, chuan ka sawi ang zawng zawng kha in ti lo ni bawk sia. A diagnosis dik lo awm chuang lo a, anxiety leh depression hi kal kawp nasa em em a, maw a awm kawp nasa lutuk a, tin a treatment ah pawh hian ih drugs hi hman kawp thei vek a nia an tihsual ka ring lo a, tin kha a tihsual lo nia ring a fel em. Chuan chi doctor rual te khan lo tha zel nen a tihsual lo tawp a ngai in a kan thiam chu zawk a ni kha. A hnuai lampang hi. Anxiety kan sawi dawn ka hria maw? Sawi dawn ka hria. Thei tur i ngai ang aw. Zawt duh kan la awm em? Depression lampang kai mai bik deuh khan. Alex. Hemi depression nei ho tana damdawi an zawh ang chi ho hi antidepressant an tih chu hi a addictive a ni. A chhan chu Google velah chuan a han en hianin a thlah ang chi ah pawh hianin zawi huang a reduce a tih tur tur chi te a ni ta. Damdawi tam takin an chawm thin ta. Chu chu eng nge a lo addictive viau palh thei ta khami nih kha chuanin an tana tha lo tih ding eng em tih a zawt ta. Tha khawp mai. Nia, dam lo tam tak pawhin an ti hlauh phah thin a. Damdawi class hrang hrang a awm a, group hrang hrang a awm a, hemi antidepressant kan tih ang group tak hi chu addictive group zinga mi chu ni lo ta a ni. Entir nan, mahse antidepressant atana a chang a hman ve theih tho entir nan sawi ta ila, alprazolam te pawh hian antidepressant antidepressant property a nei a, clonazepam te pawn antidepressant property a nei a, khang ho ang chi a changin rei tak a hman chuan addictive thei kha addict thei kha an awm ta a ni. Amaherawhchu chuan antidepressant rau SNRI kan tih te, SSRI kan tih te, TCA han tih te chu eng nge ni addictive an ni hran lo va. Tin, addiction hrim hrim hi hriat tur chu addiction kan tih hi chuan a tul tawh miah lo mahni hma ka hman hi addict a ni tih lai hi chian tur a nia. A tul rei chuan mi hian ka pa khawn kum 20 chuang Zunthlum damdawi ei vang pawn addict a ni lo. A ei loh chuan zunthlum a rawn sang zel sia chu vang mahse a addict lo, a nuam pawh ti lo a ei khan maw buaina ka siam nan pawh a tul atan a hman a nih hian addict ka ti lutuk lem lo va. A tul bak a doctor in a chawh bak a a piah lama ti ho chin zel a kha ni ta a ni. Chuvang chuan addictive a ni lo va antidepressant ngau ngau hi. Amaherawhchu i sawi dik em em chu zawi zawi thlah leh ngaihna chang hi a awm thin ve a. A chhan chu Thluaka neurotransmitters lo buai, khami han ti dik tura chemical han pek, rei tak han pek a vawi leh khat a withdraw thut chuan thluak ka a balance kha zawi zawi insiam rem tur an duh avangin tunlaia sawi dar SNRI kan hman angah phei chuan han thlah zeuh khan brain jack an tia ka thluak a rawn ti deuh zeuh awm thin tih te an awm a, kha a vawi nan khan a addictive ai maiin ih withdrawal effect lek lek a kha awm ve thei avanga fimkhur ngai thil a ni a, amaherawhchu chu a dang antidepressant anga han hman theih alprazolam te kha thalai kan ni tho nain antidepressant property a nei a, mahse fimkhur ngai em em a ni thung ta. Rela khang kan environment atanga thil kha a nih avangin kan thil hmuh leh kan thil hriat hi kan rilru siam tur a ni. Chuvang chuan crime chauh a ni lo a. Sex chungchang pawh a ni tho a, min han en en na nana chuan aw chuvang chuan kan rilru kai hruaitu tur hi eng nge ka hmuh, eng nge ka thlir, eng nge ka ngaihthlak thin tih hi chu fimkhur reng a tha khawp mai. A ni leh, chu chu Mizoramah hian crime rate sak chhan a ni ram ti reng em? Chu chu ka la zir lo hle. A hei hi a bak dang hi chuan lut lo a dang hi awm lo a ti tur a. Ka lamah sawn pakhat awm a, hei kan zawt phawt ang a ni kinah eng chu eng zawt dawn ania. Burn out stage a awm rei hian depression a thlen mai thei a. Thei. Thei ang. Chiang hle mai a thei ang a bak dan ang vak lo. Awle, eng emaw ṭang sawn. Aw, nichinah khanin mental illness leh mental health hrim hrimah societal factors leh environmental factors pawimawh zia leh a nihna a correlation a inla sawi tawh deuh ta. Mizote zingah hianin depression kan tih ang nei te, a vei te, society ina kan react dan hi enge kan react dan tha lo kan tih ang te kha engte nge ni thei anga. Tin, Mizote bak baka society leh community ngai pawimawh kan awm lo la kan ti thei anga chhiatni thatni ah te khawpa inpui pawh thei si hi engtin nge depression nei te tan hianin kan society hi Hma kan lak ve thei a, engtin nge kan chet ve thei ang tih kha. Tha khawp mai. Kan zirtir khan sang chu sawmkaw leh paruk a kan zir khan depression kan hmuh tam ho kha chhungkaw buai, Kristian chhungkua lo deuh deuh tibuai tam lutuk vel avanga depression kan hmuh hnem avang khan Mizoram kan haw hunah chuan depression hi a awm vak lo vang a, Kristian chhungkua kan nia, Kristian kan nia. Bakah society kan in support tha bawk sia, depression te chu kan hmuh teh chiam turah ka lo ngai vak lo a, mahse a lo ni bik lo a, eh kan a lo tam khawp mai a. Chuvang chuan helai khan biological factor kan tih laiah khan thil hi a awm ve a, society ringawt a min vengtu kha ni vek thei lo a. Tha lo ka ti em em mai chu depression tunlaia chi tunna kan tih vang pawh ni lovin depression chu pian thar loh vang a ni han tih mai te, depression chu Pathian hriat loh vang a ni han tih mai te, pian thar chu depress tur a ni lo han tih mai ang chi a kha an na deuhin ka hria. Chin ka sawi khan Lal Isua min chhan damtu tur pawh a mang an tawp zanah chuan a lungngai em em a, a mang ang a ni. Kan lungngai ve ang chu mawle. Kristian kan nih avanga lungngai lo tur kan ni chuang hlei a. Kristian kan nih avanga mang ang lo tur kan ni chuang hlei a. Kan nuna kan thil thleng, kan thil tawn hian mihring ka nihna ti langa a ti min ti mang ang thin. Hei, in tui tak tak chu ti thuhriltu hi chhiar chhin ta ula, thuhriltu pa e depress nasa hi an awm lo hian a hriatna ka nei a. Ni hnuai thil tih zawng zawng hi min ti lungngai tu vek a ni, a ti tawp mai a ni. A thil tawn zawng zawng ni hnuai a awm mi zawng kha atmah kha a ti depress, a ti lungngai tawp mai a ni. A piang lo, piang lo te kha awm vel a, maw ka thinlung bei ka ti dawng ta chu a va han haw tak nun hi a va han haw tak ti char char. Thuhriltu pawh depress mahse Pathian a hria. Mosia pawh ka sawi ang khan a depress mahse Pathian a hria. Eliza van atanga mei ko thla thei khawpa Pathian ina A thuam pawh kha a mangan tak tak ni chuan thih ve chak tawh. Mosia Pathianin tiang thil ti hle pek a ban a vai a, tuipui sen a kam a, ban a vai a, a thil hrang hrang lo chhuak thei a kha a mangan thlak tak tak ni chuan thih ve chak tawh. Chuvang chu thih chak te hi zahthlak leh le mihring a zia lo. Kristian kan nih pawhin kan lungngai ve ang chu mawle, mangan ni pawh kan nei ve ang chu mawle. Mahse ka thu chah duh laia chu episode hi tawp dawn deuh hriat ka nei avangin chutiangah chuan enge kan tih tur tawp thei lai. Engah Lalpa chuan lawm fo ru ka ti leh ti thin ang lawm ro in tawp thei zia mi zawng zawng hriat nih rawh se. Engmah mah vang ang chu. Heti pathum hi depression enkawl nan hian tangkai lawmna chang hriat tlat, dawh thei taka hma a tlat, tawngtai tlat. Mosia depress khan enge tih? Ngati nge Thian sang lai khan thui hrual a chu lo? Thih a duh ve mahse tih fu em em chu Pathian a ang a ni. Pathian hnenah dil mai. Ka mawi lo a min lo ngaihsak lo ta ula, kei pawh fanu tleirawl ka nei a, hma zanah lo chhuk a, ah ka pa ka nun hi ka ni kei chu thih tep ka duh. Enge kan ngaihtuah thin a, a mamawh hi ka pek lo awmin ka hre bawk si lo. Mahse an kha hlim lo ve tlat a ni maw Bete? Thih chak hi zahthlak miah lo a zai inah an chho la biak a inah i room ah an tawngtai la. Lalpa nun hi ka pe vak tawh lo a, hmalam hun pawh ka nei vakin ka hre lo a, thih ka chak a ring mai khaw takin a ring i tih chuan ka nun a min laksak la, han tih la han tawngtai la. Mar chu naktu zingah dam deuh i lo tho leh nih chuan Pathian i dam a la duh a kan ngai dawn nia ka ti mai ni. Pathian an au zel. Eliza thih chhak hun Pathian a au zel, Pathian chhanna an nghak zel. Chulai chu Kristian depression danglamna tur a tia ka sawi ve duh thin dan deuh a nia. Kan depress veng chu, chu ka pa hi pastor a ni nakin anxiety kan sawi dawn a, chu Reverend Vanlal chu a taka sawi leh lawk ta ila chu hmain hmanah khan ka tir tih khan a thil tih fuh tak a chu ka sawi kan sawi tih hman lo thil treatment a lut ta ila. Reverend Vanlal chu thih chak khan enge tih? Pastor quarter ah kal a, Pastor quarter a pai lehkhabu awm zawng zawng a chhiar chhuak vek ringawt mai a ni. Tah chuan i mau dai reh kha phuah a, ka sawi ang khan i mau dai reh phuah dawn pawh hian ah tu emaw chu ni se ka harh hawk a tihna tur ngei ngei tur hian vanah Luka bung 28 chang kha i mau dai reh bung 23 a ni zawk an bung nen a chang leh lam khan vanah la kaw vara inziak ang hi ka hmu a tia kha la kha lo luh nghal a nia mahse a mood kha in a danglam nghal chuang lo reng reng tichuan Thil kan sawi ang chiah khan a thu mai mai lo a, a awm mai mai lo a, a che reng a, tih tur a zawng a, lehkhabu a chhiar ta a. A tawpah chuan missionary a inpek a tum a, hetah Aizawl a lo chhuk a, missionary lak hun a ni lo a, pastor zir tur lak hun a nia, pastor kha a zir. Zawi zawiin a depression kha reh lo, engtik ni khan nge reh, Emau dai reh phuah ni khan a dam hawk chuang lo reng reng, zawi zawi a reh thei. Dawh theih ngai nghah ngai kan nghah kan rin Pathian hi nghah chhuah ngai ve a ni. A nghah ngam ti lai kha a tawhna kan depression thana kan hmang deuh a ni chu. Ropui khawp mai kut in beng awk em kha. Keimah personal bik zawhna depression a tawhna tak tak hmasa khanin ka cousin hi ama tuchah lai a boral a. Mi ngawi thei tak mai nia, a tet lai tang ngawi thei ni bawk sia, a lung a lung ngai reng ang ni mai khan kan hria. Marawh chu hei kei nge chu a u a, marawh chu tlai khatah khan engmah chhungten kan hriat miah loh khatiang a ti dawn ni tih pawh kan hre lo khan ama kut zan a boral ta a ni. Kan zawh tur chu kan chhungte a bawk kan thiante hian Kan bul hnai awm te hian depression an nei reng a ni tih engtin kan hriat theih? Kan zawt ang. I cousin chanchin i sawi khan a chiang in in hmu vek tawh. A lung a hlim ngai lo tih kha in hmu reng a, mahse tanpui harsa a ni mai thei. Chuvang chuan i chin a ka sawi zawng zawng kha an mizia dam lam em, an nula hlim hmel em, inngaihsak i chin a zawhna helai kan nula zawhna nen khan society na kan tih tur, chhungkaw ina kan tih tur chu inngaihsak tak tak. Hei ka lung ka ka tlem a, thahnem ngaihna avanga mahni leh mahnia mi zinga kan sawi ngam chuang lo, mahni leh mahnia lo thinrim insawh zan ka nei ve deuh hlek chu tuemaw lo in tilum ta a, a chhan kan hre lo, tiang turah kan ngai lo an ti leh thin a hi. Impulsive deuh a, depression nei miah lo a, impulsive deuh a suicide chu awm thei teh mai mai a, inven ngaihna pawh awm chuang lo, khawi leh khatah ring phut mai hma lam pawh awm chuang lo, mahse tam zawk erawh chu an ziah hian a hriat khawp leh. An nungchang an danglam a, han chhui deuh chuan khatiang kha zawhna han zawh thui deuh chuan a danglam tak asin mawle, kan lo ngaihsak lo deuh a, han tih duh kha lo ni leh thin a. Chuvang chuan chhungkua te, kan thianawm te, kan thiante zawng zawng hi an danglam em? Hmel zia awm em? Ka pa te ah khawn ka theih tawp a ka tih tum thin chu nidang aia hmel a danglam deuh chuan enge thil thleng an nunah harsatna an nei mi anmahni level tawk kha ah zawh chhuah hram hram te hi ka tum ve ka miss ve ang tih ka hlau thin a chuvang chuan inngaihsakna hi kan invenna tha tak ni chiang a zawhna tan khan inngaihsak tak tak na kha kan inngaihsak tak tak chuan mizia hi a inhmuh theih khawp maw. Chuan a dangah han kal leh ta ila stress chungchang kan han thlir bing leh deuh dawn anga stress hi Mizo tawng hianin felfai deuh han sawi dan a awm em tih leh a hlauhawm em a stress nei tan hian tih ka kan zawt nghal. Nia stress tih tawngkam kan hmang nasa Mizo tawnga thil sawi tawngkam thei lo nen a har thin a. Stress chu dinhmun khirh eng emaw tak kan tawhin a kan rilru a tih hah hi stress a ni mai maw? Dinhmun difficult situation in a emotional stress, emotional worry, emotional tension, mental tension min pek kha dinhmun khirh tak in a kan rilru a tih hah hi stress a ni mai. Chuanin chu chu engtin nge a nih leh stress chu kan lo nei ta Lo nei ta ang ila, stress ka nei tih tih kha engtin nge ka inhriat? Mahni rilru khai chu hriat ve khawp. Rilru hah tawp hi kan ti kan ti vung vung mai ni maw? Stress chu ka sawi khan tin tir takin a a siam a nia, rilru hah leh hah loh chu mahni feeling a ni ta a. Stress ringawt te hi depression a la tling chuang lo a, anxiety pawh tling chuang lo a, mahse min ti hah thei a, a hlauhawm thei a, manage a nih thuai loh phei chuan tin a chi hrang hrang te khuan an thliar thei a, stress zuai a awm thei a, stress nawn zet a awm thei a, stress reng te kha awm thei ta a ni. Chu difficult situation dinhmun khirh khan hi mihring hian kan tawn dan hian an lo thei ta a. Ka bialnu nen kan thil dang a tumah harsatna nei miah lo mahse ka bialnu awmze nei hian an min be duh lo chu tak kha stressful lutuk tawh tak kha mizana ka rilru hal tu kha stress chu ni mai a. Chuan. Tiang khan kan tia tu ah kan tha leh thin a, tha deuh kan lawm ti leh mahse kha nu kha mood kha chhe ve bawk se thla tin vawi thum tal kha ti an awm a chin khan recurrent stress kha nei thei ta maw chu recurrent deuh khan zing deuh khan a awm thei ta a tin chronic stress pawh a lo awm thei ta a ni chin fel hlei thei lo kan chhungkua te entir nan mi hmeichhe tel tumah kan tihna leh kan zu kei ta danglamna ni lo ta sela nupa inngeih thei ngang lo te. Fapa addict nei a ta tang a addict tin tih a vawi tam tak dah tawh thei thei tak tak si lo chronic stress te ka awm thei ta a ni. Chuan chu kha stress a kha manage hmu lo chuan kan rilru bakah kan taksa hi kan BP thlengin stroke thlengin hypertension thlengin pumpui ulcer thlengin thawhah thleng hian maw hriselna a tichhe thei lutuk. A hahdam thlak ve tlat. Pahnihna chuan exercise hi lak hran tur. Stress kan neih ho hian tin zing kan sawi depression te nen khan a hmachhawn dan hian an khat vek a, ih thil thlir dan te hi thlak ve a ngai a maw. Exercise kan lak hian sawi chak lo hlek ka nei chu. Exercise hi hetia min ti hrisel a ti satliah ni rawh scientific lutuk a nia ih Tunlai thalai chu kan changkang bawk. Cardio a ti deuh ṭar ṭar daih a. Cardio minute 30, cardio exercise minute 30 ka tih hian ka thluakah hian endorphin a rawn release a, chu endorphin chu happy hormone a ni. Maw? Chuan chuan exercise kha lak chu kan hlim tlat hi. Kan hlim satliah nula kan va thlir a, khaw engah kan va kal satliah kha ni lovin hetah endorphin kha rawn release ve a ni. Chuvang chuan depression nei te, anxiety nei kan tih te, stress kan nei kan tih te pawh hian Exercise hi pawimawh em em a, tin stress kan neih chuan mut that a ngai a, chaw ei that pawh a ngai a, tin ka sawi ang khan kan thu ber lo tih te pawh hi pawm ve deuh tur a ni. Stress chu chang bikah chuanin tuna mi hi naupanga zawhna hnim tur a ni ang a, zawhna nei tih nan kan rawn ring dawn nia. Ni leh chu stress chu miin a lo neih ta damdawi enkawl chi a ni ve tho ve. Stress hi chu natna a ni lo a, natna mental illness a ni lo. Mawr chu stress khan a nasat chu nichin a ka sawi ang khan a nasat reng chuan mahse stress khan natna ni lo ti mai la a intih hlum pui der thei tawnsawn thiam lo chuan. Depression chu ka sawi ang khan mi lungngai lutukin kar hnih vel tal a awm tur a ni, symptom pali panga tal a nei tur a ni kan tih lai khan. Mi pakhat chu a bialnu a then a, tlaiah zu in pup pup a, i khai der chuan zo der kha a ni mai a. Chuvang chuan stress ah khan natna ni lo mahse na enkawlna chi khat hrethiamtu, ngaithlatu te mamawh ve lo. Khaw chu damdawi nena stress hi chu enkawl vak a ngai zawk. Stress in a hrin thil dang erawh chu enkawl ngai tam tak a awm a. Chronic stress chuan BP sang an nei tur, BP damdawi enkawl a ngai. Chronic stress chuan zunthum an nei duh, zunthum enkawl a ngai. Pumpui ulcer an nei duh, pumpui enkawl a ngai. Maw? Tin, heng zawng zawngah hian heng chronic illness kan tih reng reng, mihring chu rilru leh taksa hi inzawm tlat a nih avangin taksa natna in rilru a effect thei a, rilru natna in taksa a effect thei bawk avangin a pahnih enkawl dun zel kha chu a ngai ve. Mahse, stress kan tih hrim hrim hi mental illness amah chu ni lem lo. Ni leh zawt duh stress chungchang zawhna nei kan awm em le? A ban phah mai thei bawk ang. Hmeichhe lamah te pawh chuan ka stress nasa tih hian a awm thin a, engte kha awm aw, zawt duh deuh. Stress lutuk hian a zah zung thei maw? Ani chuanin kan a awmna chiang a nia nge stress bik ah chuan chuanin anxiety lamah kan kal ila hei kan chak deuh te kha hram phei chuan inthlahrun awm ve vek tawh a amaherawhchu kan tawkpui tak kha kan duh si a anxiety hi Mizo tawngin han hrilhfiah dan engtin nge ni ang le? Hlauhthawnna a ni mai. Hlauhthawnna chiang khawp mai. Thla hram haw hlauhthawnna kha chu ni chiah lo e. Fear nia, Mizo tawng hi hausa lo a, fear te an thliar hrang a, anxiety te an thliar hrang a, tin thliar hran tak tak thei pawh ni chiah lo a, thil inzawm vek a nia. Ih, thil awm ngei hlauhna hi fear te han ti deuh a, a awm tih chiang chuang mang si lo, va hlauhna hi anxiety te an tih vangin ghost phobia, ghost anxiety te pawh a ni ang chu ka ni. A ni le. Tin, thlarau ka awm tak tak chu ka awm ve a. A ni le. Tak tak ila ka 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 ṭih ngawt ang kei chu. A ni le, anxiety chu ṭhen hran a awm ve hrim hrim em? Awm le, anxiety hi chi tam ber a, tin anxiety hi mental illness ah tam ber, khawvel pumpui thlirin mental illness a tam ber a ni nghe nghe a, chutah tam ber pawh chu phobia an tih hi a ni. Phobia tih chu thil eng emaw. Mi nan min a zawina an hlauh si lo, hlauh bik u chuang kan ti mai a, phobia, irrational fear, entir nan pangang hlauhna kan ti ang chi te, sazu naute hlauhna kan ti ang chi te, zai in phar tir dawn ta ila pangang hlau phar tur ka awm deuh teuh mai thei maw? Tin, kei hi phobia chi hnih nei ka nei a, phobia pakhatna chu driving phobia ka nei thin a, Motor khalh ngam thak lo, Maruti car second hand kum sawm doctor ka nih hnuah doctor ni ve si motor nei lo tia puk chawpin loan laiin second hand Maruti car ka la zan thum ka hmu lo thak ka ngaihtuah ringawt hian ka khalh ngam lo ka ngaihtuahna ringawt pawn ka khalh ngam lo a mahse over kham a tin height phobia hei sang lo te hi tun thleng hian hei chu ka la over kham deuh lo a a ka za chhuak vek hi ni mai e tak thleng emaw a sang tak tak ah hi chuan chuvang chuan marawh chu phobia chu common ber a ni ta a ni mahse phobia zawng zawng hi enkawl a ngai a enkawl ngai tak tehna zel chu ni chin a sawi khan nunphung a ti buai. Mi kha depress viau a, mahse a rawn ti tawk tawk a, ti zel a, Pathian fak in a kal zel thei a, nuam lo hle mahse hlim lo hle mahse kal zel khan depression a lut lawk thei. Untreated depression hi a inthah loh chuan thlaruk chhungin a dam thei tih te pawh hi lehkhabu an ziak ve bawk a ni. Mahse kha thlaruk chhung nun hlim si lo, phur si lo, chawi tui si lo, ngaihtuah tawi si, haihawt bawk si, khawvel ning bawk si, engmah hlimna nei lo a hrehawm dan tur khan ngaihtuah ta ila chu chu tih tawi tumin treatment kha kan pe thin a ni mai a. Mahse min dawh thei takin chin a ka sawi ang khan nghak ta se, hma a chhuah theih Pathian a awm ka tih lai kha a ni ta. Chuvang chuan anxiety ah chuan phobia tam ber a, pangang no te hlau kan tam ka ring a, ui hlau kan tam ka ring a, thla zawng zawng a kha mahse a nun a tih buai lem lo chuan hmanah pangang phobia nei si enkawl ngai ka nei tawh a, a chhan chu an chhungkaw eizawnna kha Sim pangang fur enkawl ngei ngei a, a chhan chu sim pangang kha eizawn na ni sia, a pangang ber a lo chuan an chhungkaw income kha a buai tlat aw chuvang chuan hmar chu kei kha high phobia ka tih ringawt mai ila helaia Airtel tower a a chung chips a a light sen vet vet thlak hi ka hna nei chhun ni ta se ka hna hmuh chhun ni ta se ka income ka chhungkaw chawmna tur kha high phobia ka neih chuan ka kha treatment ngei ngei a. Mahse kha ka thlak dawn lo chuan height phobia kha treatment ka ngai chawk lo maw? Aw chuan tam thu ah chuan phobia hi tam ber thla eng nge ni kha hei thlipui ka hlau, ruahsur ka hlau, ṭek ka hlau, pawi ti dur dur zel mai maw? Chu chu chi khatna a tam ber kha nia. Chu lo chuan chi dang tak tak khan kan thlir ve hei OCD te an tia tin generalized anxiety te an tia panic attack te an tia hei panic attack chu vawi leh khatah a chhan awm chuang lo a vawi leh khatah lungphur rawn rang a ti tiril rawn khur a luak a rawn chhuak a. Ding chuai chuai ka aa dawn a niang, ka thi dawnin ka hria, heart attack dawnin ka hria. Joseph a heart attack in a thi an tih ve nen in dawm ve nghal vung vung zel maw tih an tam em em chi hrang hrang ka awm. Chuan a ni leh chu chu anxiety chu engvanga lo awm ber mai a. Depression ang tho kha nia multifactorial tho a nia kan sawi ang khan amaherawhchu hei unhappy childhood Depression te pawh ni thawi mai kha inkal kawp ka tih kha hei lungchhiat thlak em em mai thalai zinga ka chah duh chu chu nula kum 18 20 20 nga thleng te pawhin a 30 thleng te pawn a ni ang a vawi khat na tana ka hnena an naupan laia tawh sual tawk a khawih chhiat tawk a rawn hrilh vawi khat mah chhungte hnenah pawh sawi ngam lo an lo awm tam hle mai tih te ka hria a chu chu kan inchhungah hian Mizo hian hei Kan campaign nghal duh chu kan inchhungah kan naute te hi hemi naupang khawichhiat kan tih te hian a lungchhiat thlak ber lai chu strangers in an khawichhiat aiin close relative in an khawichhiat a tam ber. Chu chu khawvelah a nia tin Aizawlah, Mizoramah, Kristian ramah pawh chu tho chu a ni. Chu zan an happy childhood kha lo sawi ngam si lo in tuk char char ka tawk a depression rawn nei chu khawvel hmachhawn ngam lo hlau reng reng kip ki reng reng a awm khan anxiety te an nei duh. Chuvang chuan genetic kha a role a awm tho a, environmental factor childhood experience kan tih te, tin personal life issues a life stressors kan tawn zir te, tin hetah tho khan maw kan thluak ah pawh khan awmzia kan nei tho multifactorial tho. A ni leh chu chu Hetiangin anxiety leh depression kha a inhnaih riau mai bawk sia, anxiety chu engtin kan nei tih kan inhriat tak tir a. Chu anxiety chu ka sawi khan depression chu mui, hlim lo mui a nia, anxiety chu hlau mang ang, hlau thaw na eh nervous ka ti mai, nervous nasa hlauhthawnna nasa kha a ni ta a, depression chu a mui, mood a nia, pakhat. chu nervousness kha a ni ta a ni. Anxiety chu good anxiety te pawh an ve. Anxiety a chhe vek lo a, disorder a ni vek lo a. Entirnan vawiin zah tlaiah min sawm a, ih tuikawt tlang a rawn kal dawn a, ka rawn zam lutuk kha anxiety kha a ni ve tho. Tun thleng hian anxiety hi ah pulpit a ka lawm tawh apiang hian in hian party hmun kan lut nawn deuh sek a ka ti hlei thei lo a, anxiety kha a awm a kha kha tin naupang exam turin exam dawn zan ka phur lutuk a te zir char char a ka anxiety vang a ni. Good anxiety hi a awm ve ta a ni. Good anxiety chu a hlauhthawn avangin amah ah kha pressure a pe a, chu pressure chu tha zawngin a hmang a, inbuatsaih that nan a hmang hlauh a. Maw a han pui ta good anxiety. Anxiety kha anxiety as such hian sual a awm lo a, natna pawh ni lo, anxiety hman tangkai thei a ni. Anxiety nei miah lo chu a an ho ve viau zawk mai thei a, kawm tlak lo hian thei bawk a, an ril lo phian thei bawk a, erawh chu anxiety nei tha tak mai inbuatsaih kha min awn pui thei fo. Erawh chu chu anxiety, good anxiety veka chu Exam dawnah khan matric exam dawn leh twelve exam dawn apiang hian sikul tha zinga a top ten a lang thei chi ho hi pali panga hi ka hnen an lo kal chiah a chan chu pressure an ngah bik a, chu chu chuan tih that loh hlauh lutukna, an hlauhthawn lutukna vanga inbuatsaihna ti chhe thei khawp a ni khan then it becomes anxiety disorder kha ni ta a ni. Chu anxiety awm reng a, kha khan min pui chuan a tha, mahse kha anxiety avang khan eh lehkha ka siam thei tawh lo reng, ka ngaihtuahna pawh a lut thei tawh lo reng e, zan ka mu thei bawk si lo, thil ka hre thei tawh bawk si lo tih khan anxiety vel kha mental illness a lo chang ta a nih chu maw aw zawng. A tawp nan helam atangin leh bawk anxiety bikah chuan a zawhna tur kha lo inring leh ila. A nih leh, chu chu engtin nge a treatment te a awm reng em tih leh a enkawl dan leh a hmachhawn dan a kha. Awm teh reng mai, anxiety hi thil a kan sawi ang khan hei mental illness ah hian mi rilru buai kan tih thleng pawh hian therapy chi hrang hrang a awm a, tin damdawi kan hmang tangkai em vek a, panic attack damdawi a awm a, anxiety damdawi kan awm vek a, a huna a zual chang a hman tur te, a nasat lai a hman tur chi te, chhawm te thleng pawh a awm vek a. Chu aia pawimawh a tlo bera chu anxiety reng reng chu hmachhawnna nei ngai a ni. Ti zawng hi ka sawi thin a, thil hi kan hlauh zawng hi kan tlan chhiat san chhung chuan a hneh thei lo a ni. Pu ka nupui pawh psychiatrist nupui a nia, Kohhran upa nupui a ni bawk a, Mualpho tih tih mualphona ah ngai lo ila chakawhna pawh ni chhuak thei lo bawk a. Mission vengah khuan tantu turin lehkha vawi lian pe thlawh tawh a, a ti thei thlawt lo a, helai rawn ding hi a ti thei thlawt lo mai a, vawi khat phei chu thusawi ah min sawm a, speaker nupui ve chuan te sawt a, leng chu lo ta ila. Tam tak kawrhnu pang pawlai te chuan in nu hi thawhlawm a hlan thiam tiraw te a ti em, an chi lo, ti chi lo a ti thin a. Pulpit a ka chhut tawh hnu chiah khan an upa kha va phei dun dun a, a va beng bawr sur sur a, chuan kan nu kha a rawn a rawn dang vek tawh mai a, a rawn a zuk sawi ka hre reng mai a, thil sawi ka duh chu ti hian a rawn ti thin a, ti hian a ti thin a, ka hrethiam vek mai a, a tih chi ngang lo mah khan pulpit atangin ka zuk chhuk a, ka zuk phat sak a, khatiang deuh khan kan nu kha chuan a anxiety, a social anxiety nei hi chu a hneh thei lo a, hneh tir pawh ka tum tawh lo a, a tul chuang lo a, ka nupui nih hun tawk viau hrih a. A rawn ti lutuk a, helai te a rawn kal a, a star vel a ti reng lo a. Chuvang chuan chu mahse hneh dawn ngai lo a ni. Anxiety hneh tur chuan kan hlauh hi hmachhawn a ngai. Kan hlauh hi kan tlan chhiat chhan chhung chuan a hneh thei lo a ni tawp mai. Chuvang chuan kan hlauh hi hneh tur chuan kan thil hlauh hi hmachhawn a ngai. China ka sawi chiah khan kha pangang ei zawng sia kha pangang kha Cognitive behavior therapy, exposure therapy te kan tia, zawi zawiin pangang hnaih tir hre hrela a tawp zan keng thei lawl lawl tawh mai a, khatiang khan a ngai a, tiang chiah khan anxiety tam zawk hi hmachhawnna neih ngai kan tlan chhiat chhan chhung chuan anxiety a neih theih. Lam atang chuanin a tawpna kha a ni a, zawhna zawt tur kan awm em le? Van phal a maw lehkha pawh kan la tih e. Hun kan hmang rei deuh tawh viau pawh an tih pawh ni tawh mai. Min ning deuh dawn mai teh. Nuam kan ti phian a helai atang chuan. Kan kan fur dawn chauh. Zawt duh kan awm em? Sawn ang sawn ang a ni. Hei school ah kan thawk a, school assembly tih velah te hian tlo hi an awm ve fo mai a, heng tiang ho hi nui chuan rawn harh tha ve leh mai a. Chang phei chuan MCC te han ti lan parek thak thak a nui chuan eng nge ti nge ni ang aw han ti mai hi aw thin a ti ang ah hian eng emaw attention draw duh tih vang te emaw hemi thil dang vang hianin khatiang lampang chu a awm ve thei hrim hrim em. Tin, kan experience chu khat pakhat an tluk chuanin dang pawh hi an awm ve duh khawp mai a, ang leh chi kha ang tiang kha eng category a ni nge tih kha engtia an enkawl chi nge tih hrim tih pawh kha an zawt thei. Anxiety group ah lo hian chiah lo deuh hi mental Psychiatrist chuan dissociative dissociative disorder tih te hi kan nei deuh a, tun hma hysteria tih te pawh kha an nei a. Mahse mi hian thluk zawng zawng khan khat khat tia rilru nen tih vak ang vek tur a ni lo a, thluk hrim hrim hi thil awm thei tak mai a nia. Mihring che lo a ding reng mai maw? Ngil taka ding reng mai orthostatic hypotension an ti BP hniam a khat a lu ngai thluk der thei an thluk hnu a rei te pawh a harh leh mai si te a awm thei a. Chuan chutah thluk a a harh leh mai si khan a hnu zelah assembly biang khan a avoid assembly biang kha a tel loh phah dawn phei chuan a nuam phian thei ta chuan chu nuam phian thei chu a hlep kha min a duh chuan dissociative a ni ta a ni. Chu thil tak tak kha hman hmang tangkaia thil tha zawk nuam zawk nei nana a hman hlauh kha chuan mental illness kha a ni. Chu a nei duhna thinlung kha Enkawl a ngai a, a zet tur zawng zawng a kha chutiang chuan mi tihna a ni kher lo a, tin ei khawng vak vak thaw vak vak tia tia bawr te pawh an khawng vek chi kha a awm thei a, hei hi hei hi tih der pakhat mah a awm miah lo ta a ni. Tam tak chuan tih der thil duh mai mai ni kha an tia a ni miah lo a, an thil duh thinlung chhungril kha enkawl ngai lo thin tlangpui. Chuvang chuan chulai chu uluk tak a enkawl ngai a nia, keini pawh kan MBBS ringawt kan tih lai chuanin ah ti ho kha hi sa nei kha beng pawp pawp in an dam mai a nia, beng pawp pawp a hmeichhe rawn thaw hlai hlai pen pawp pawp in an harh lo a, an harh a mahse an dam chuang lo an dam chuang. Tin kan chi hlei deuh chu tun an ti ta lo a, thil rimchhe deuh hi casualty ah chuan kan ning thin a, hmunia kan nei a, thil rimchhe deuh a tia rawn He rawn ti vel ho kha kan hnim tir a, a ring chhe chuan harh pawp pawp a ni. An harh pawp avang khan a rilru mai mai ti der a ni ka ti der a ni ka ti tih hriat tur a nia. Khatiang tih duhna tur khawp chhungril ah khan problem a nei a, a sawi chhuah dan a thiam si lo a, mahse chhungril ah problem dissociate a rawn dissociate chhuak ta a ni, a rawn in convert chhuak ta, psychological problem ah kha physical symptoms ah a rawn convert ta tihna a nia. Ka thiam lo ta chuan beng pawp in a tha ni mai nia ti ti ringawt ta mahse khatah khan a damna a awm lo reng a, a damna tak tak chu eng a ti nge kha ti khan a eng problem nge lo ni. Chin anga sawi ang chiah khan khatiang ho kha chhung lan tih chu nun rap thlak tak tak nun khawngaih thlak tak tak nei te an lo ni thin a, chuvang chuan ah mihring chu khawi lai mai pawh hian mi hi harsatna nei thei an ni, judgemental lo deuh mai hian inhriat thiam tum deuh mai hian han inkawm hmasa phawt ila khawvel hi chu eng deuhin ka hria. Heta chang hian ka lo zawt ang a, heng mental illness kan sawi zawng zawng te hi a dam hlen tak tak thei em? Chuan khami victim lo ni tawh te ah khanin a recurrence level kha a sang bik em tih kha ka lo zawt a ni. Nia, zawhna that tak a nia, thil reng reng hi kan la dang pawh a ni tho va, i i Hosiseh tih vel mi lam deuh ah chuan maw kan la dang pawh hi min a nei tawh chuan recurrent zan sa awm viau vek a, mahse dam hlen theih teh reng mai tih kha chhan a ni sela, a dam hlen theih teh reng mai a, hneh hlen theih zel a, Reverend Vanlalzuata a depress nawn kan hre lo a, Reverend Siro Siama ho kum li anxiety in a ti buai a, MBBS ka zir lai khan a lo mang ang ve a, Reverend Siro Siama ho. Keini MBBS book chawpa zir a thi dawn a inhriat tlat na nei ni si non moderator a nih lai khan non moderator ber kha chanchin duh mi ten an interview a inei hlauh ber thei thin em ti hem mai a an moderator ber kha thlamuan thla lo kan chu thlamuan thla lo tak kha kan nia mahse kum li a buai hnuah khan tun thlengin a awm leh tawh lo chuvang chuan mental illness kan tih te heng hi A dam hlen thei a, recurrent chu awm thei a, mahse mi in counselling tha tak a nei a, nun hman thiam tak tak chu dam hlen thei vek. Tin, Pathian atang hian damna a awm zel. Mahse Pathian hi chian tur a nia, Pathian tih ringawt hian ah Pathian hria tih te hi sawi tham a awm kan kan hun a nei lo ngai ta ila. ADHD hi puitlin hnuah hian a nei ve thei tho em? ADHD hi a hran pah chuan puitlin hnu a nei ni lo a, childhood mental illness, mahse puitlin thlenga insiam kal chho thei a ni. Tunge sawn a dang awm? Aw pen thla hrang viau nang a, stress, anxiety leh depression ah khanin category kha kan siam deuh vekin ka hria a, amaherawhchu tuna ka zawhna tur hi chu khami class ah khanin a class theih chiah loh deuhin ka hria a, amaherawhchu kan thupui khi rilru lam harsatna a nih vang khanin rilru lam harsatna tho a nia tih kan la sawi lo lutuk lo deuh niin ka hria a. NPD, Narcissistic Personality Disorder, chungchang a ni a. A trait hrang hrang hi ka ziak chhuak a, ka chhiat ve hrim hrim ang a. Mahni thil tha tih, mahni achievement chapo pui chiam a nihna baka sawi chi ang te, zawh lem lo pawha sawi sek chi te, tin, mite aia sang zawk ropui zawk nia inhria, anmahni aia level hniam nia an hriat te, Hmuhsita an mahni ang bawka status sang ni hi an hriat te associate pui chi tak te tin midang hriat thiamna ta chhang empathy oh empathy kan ti a mi tlak chhanna i ti ho na entirna inbiak ho na ang chi a pawh topic zawng zawng mahni a keuh luh zel monopolizing conversation an tih ang chi te tin sawisel a dawngsawng thei lo thil engkim a tha ber Thil engkim a tha ber nei tum tlat ang chi te in midangte ngaihsan leh fak mamawh ngawih ngawihna tih te a ni a, tin mahni ham thatna tura hmasial taka midang hman tangkai chi tih te, tin thil engkima en bik langsar bik, center of attention, tih tum tlat a ni a, tin midangte thik a midangte pawn an thik ve tlat nia hriat ang chi te kha a ṭei tlangpui. Kha a ni a, hetiang ang NPD patient hi enkawl tawh i nei em? Engtin nge enkawlna in kalpui tlangpui thin? Tin, hetiang ang NPD nei te hi stress leh anxiety kha nei ve thin tho em? Engti te kha? Aw, confi deuh si khan stress leh anxiety te khan lo nei ruk reng em tih kha? Nia, personality disorder hi chi hrang hrang a awm a, a har em em a, subject har ber pawh leh diagnose har tak a ni a, a than chu an mahni pawh a lo kal duh lem lo, chu chu chuan an tih lui thei lem lo. Mahse sorkar chu chuan ziam ang ve nia kan tih ruk mai a nia. Tam taka hi chu sawi ang deuh khan an bula kan awm thiam te, mahni kan tih dan a zir khan treatment ngai kher lo kho society Enge mihring hi kan tih chuan hlim deuh midang nena awm khawm thei kan nih hi kan hriselna chu a ni mai a, hlimna kan tih rilru hrisel kan tih a khatiang te tih khan chuan personality disorder hi kan hmu khat khawp mai a, hei tak phei chuan khami taka han diagnose pawh ka la duh lo a, kan nei lo a, tin enkawl thei eng emaw chuan enkawlna kawngah hian damdawi zuk tih dam teh chiam a kalpui thil dangah kha awm ta a ni, tun ei tawp daih insuiang chiang kha thil common deuh chu hemi delusional disorder kan tih ang zawngah te pawh kan luh thei ta. Ni miah si lo niang tlat ang ngaihna maw rilru buai level hial an zuk thlen chuan damdawi te enkawl ve ngai nia tin eng therapy rei tak tak kalpui a eng enkawl thei ni hmar tut kha mi chauh lo pawh kha personality disorder hi chi hrang hrang a awm a subject har tha tak rawn sawi chhuak tha khawp mai mahse zaninah hian nia khang zawng zawng a sawi dawn daih la mental illness hi a tam em em mai a chu Alzheimer pawh kan sawi lo a chi hrang hrang a kan sawi chuang lo va. Min zawhna ang deuh khan a hran va taka khatiang enkawl kha ka la nei a. Zanin atan chuan a last a ni se ni hi hei kan upa hi vawiin an buai bawk a zanin lamah te pawh tih tur te pawh nei nga hei hun hi an kal chak nang an buai hnai tak a ni a a last a ni se chuanin khu clinic khu nei a mission lian khuan a duh tan chuanin a pan theih tho bawk a ih pakhat khan an zawt leh phawt zel ta. Thiante tan a rawn ding lawk nga i claustrophobia claustrophobia kan tih hi i kan thianpa pakhat hian a nei a. Elevator te luh te hianin panic attack te hi a nei thuai zel a, a nei vak zel a. Chu chu tichina anxiety hmachhawn dan tur i sawi ang a hmachhawn mai tur te treatment pangngai hian treat chi ni ang. Zawhna pakhat ka kal te a chhunzawm na ania, zawhna pakhat ang thovin khami chhunzawmna zel kha ni vangin zawhna pakhat a in kal se. A free a inrawlh theih lai deuh deuh nia. Khi kan thupui khi rilru lam harsatna leh hmachhawn dan tih nia. Khi mi hring chhuaktu chu rilru hrisel lohna kha a ni ve ta a ni. A nih chuan ka taksa ah hrisel lohna thau chhia tih te heng zawng zawng paih tur chuan nitin physical exercise kha ka tih kha a ngai ta. Rilru hrisel nei turin engtin nge ka thluak ka sawi zawi dan tur? Rilru hrisel lohna tur hi nitin kan chhe velah hi a lo kal ve tho sia news ah te, chhungkua ah te, thian te, mimal ah te, hnathawh te pawh a ni ang. Chung karah chuan engtin nge rilru hrisel ka lo neih theihna tur khan ka lo ka ka ngaihtuahna ka lo sawi zawi tih kha a inzawmin ka han zawt a ni. Sazawna kha. Claustrophobia. Nia phobia an hmu zawk a chhang hmasa ila an nung hmasa kha thu tawp nana sawi duh ka nih ka ring a. Nia rilru hrisel neihna atana tha ber chu positive mind neih hi zir thei a ni. Aw thil hi ngaihtuah nia a chhe zawk ringawt a kal ngaihtuah ngaihtuah thei nia. Ta se tia tawp chin chiah tir nan an rawn hraih fapa lo kal viau mai a, accident tawh ania a tih chin amin an tawp tlat chin a hlau zel ta a, mahse ni zara pawh tih hai tlai an lo haw thawk a, Pathian zara accident thei nei tih va ngaihtuah thlen theihna a positive chin va ngaihtuah thlen zel theihna exercise habit ah pawh mahni ah pawh nei thei chu chu Bible in min hrilh fo min hrilh a tum lawm fo ro lawm fo ro a ti leh pek thin ang lawm ro a ti a hi. Lawm chin a sawi khan lawm fo leh dawh theih kan zir hian rilru hrisel neih nan a tha berin ka hria. Tin khami chhanna pah tho atan khan thil hlauh kan nei kha hmachhawn tur kan ti a. Hlau lutuk khan hmachhawn tur khan medication tel a ngai a. Zaithiam lah a teuh pakhat hi sap rama kal dawn apiang hian a rawn hmu ziah a, thlawhna chuan dawn a ei tur hi lo pek thin a awm a. Khatiang chi deuh khan mi kha hmachhawn rawh ti ringawt ila. Leaf chhungah a va chauh der ai chuan khami damdawi ei chung khan leaf ah khan lut se tichuan va va hneh hre hre se. Chu chu a thutawpna atana kan hman duh lai chu a ni ta. Davida leh Goliatha an in bei dawn a, Goli Davida khan confi tlat mai a confi chhan hi han ngaihtuah mai chuan Pathian in a pui dawn tih a hria lo kan ti mai thei a a ni lo. Davida Goliatha kha a hlau em em nasa chu a palen vang pawh a ni lo a, Lal Saula'n Davida a hlauhthawnpui ber a tawngkam chu, Nang chuan i bei thei lo ang, ani chu a tleirawl lai atanga indo mi a ni si a. Goliatha kha palian a ni ringawt lo a, tleirawl te a nih atang khan indo a zir a, a practice a, a experience a tha lutuk. Chuvang chuan Israel mi ho khan an hlau a ni. Mi experience, mi thiam, mi inzir an hlau. Chuan Davida khan hlaupui vang mahse Davida kha confi tlat, confi chhan kha Pathian an pui dawn kan ti ni mai thei a, Pathian a nei kan ti ni mai thei a, a ni ngawt lo. Khami hma khan thil thleng a awm a, uluk deuh Samuel a kan chhiar chuan E ka hlau thei nen. Ka pass beram ka veng thin a, savawm an lo kalin beram a rawn seiin an ka ta a, ka chan chhuak thin a. Sakei bak nei lo kal a beram an seiin an ka ta ka chan chhuak a. Sakei bak nei leh savawm an lo kal a min rawn bei dawn hian an bak hmunah ka lo man a, ka ti hluk thin. Harsatna kha Davida hian a tlansan ngai lo. Harsatna a lo thlen ve leh khan Davida hian a tlansan a, Beram khawnge nunna hi zawk, Beram pakhat nunna ai chuan tih a tlan chhe lo em. A hna khan rinawm takin a hmaah harsatna a nei piang, a hmachhawn chat chat avang khan Goliatha bei kha a hlau chhin lo reng reng rawh mai ni. A chhan chu harsatna kha hmachhawn tha tlat a. Mizo thalai chu harsatna awm dek dek a thih kan tum zel harsatna tlan chhiat san tumna a ni. Harsatna awm dek dek a rui dek kan tih zel hi harsatna tlan chhiat san tumna a ni. Hei hi thalai Kristian thalaiin kan tih dar ngai, kan zirtir ngai. Harsatna hi hmachhawn avang hmachhawn a hneh tur a nia. Chuan a part two ah chuan Samuel kan chhiah chuan kha tho khan Lalpa min rawn piang tih kha Davida hian a tawng tawh, a hnuhnung zawkah a dang sak ve. A hmasa zawkah chuan ka experience a tha ve em, harsatna ka lo hmachhawn nem ve tawh em, sakei bang nei kha ka lo that ve tlat tawh he kut hian, savawm kha ka lo kut ka lo that ve tlat tawh. Chuvang chuan harsatna kha tlansan ngai tlat lo avang khan Davida hian zam ngai lo thin. Mahse Mizo thalai chu engmaw hlek a ka thei lo ang a, ka thin lo ang a, kan tih zel avang anxiety te, depression kan tih kha min hniam tih lo avangin harsatna hi ti rawh u Mizo thalai te hian. Thih tum san chi ni lo a, rui tum san chi ni lo a, a ni ang ang hian, a tak ang ang hian ka tuar ve dawn a nih deuh pawhin, hrehawm ka ti deuh a nih pawhin, i hmachhawn ve utah chuan Lalpan Lal Davida kha a rawn pui leh chauh mai. Chulai te chu zaina kan thu tawpna atan awn ning deuh tawh a sawi chak viau takna kan hmang a nih chu. Aw college te ang chuan hna ka thawk thin a, ka nau pakhat hi fel bawk mai deuh a, chu chu hei a chang hianin awm deuh si hian min en reng tawh a, amaherawhchu ih Ka han ka han hrilh deuh a, han hrilh nawn ta chumi chu lo la teh lo teh lo la teh ka ti ta mahse ka chung lo ta ni a sawi nawk nawk ta chuan a rawn harh chauh thin a eng nge a rawn ti chhuak phawng zel kha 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 engvang nge ni ang tih leh i sawi harh tu awm lo kha engtin nge awm mai ang tih. Bar ngai tawh a ni zawn a har hran mai bawk a. Zawn a tha tak a ni. Kha kha tel ngai sawi mai atang kha chuan kaih chi khat a ang ber a. Hei kaih kan tih hian chi hrang hrang a awm a, keini chuan chi hrang hrangin kaih te hi an thian a, khung zawn tih ngawt lo deuh hian maw kaih chi hrang hrang a awm thei a, simple Seizure tih te simple partial seizure, complex partial seizure, generalized tonic clonic seizure tih te kan ti a. Kai kan hriat lar ber chu zu rui chi ri a khawr chawr chawr ang hi nia. Mahse, tuni miang chi kha absent seizures a awm thei ta a ni. Naupang pawn thil tih lai hei Mapuia ten an drama zir kha maw? Kei chu ka kaih thin a, tu maw? An tih zum leh mai ang chi a kha. Absent seizures an tia, tin, khai nasa deuh hlek a, a thaw te pawh tho ve deuh ruai, tui te pawh fah in tek deuh chuap chuap tawng deuh nuah lo. Chu mi a si lo, harh ni awm tak mahse engmah hre lo si te kha awm thei vangin tunei sawi ang kha chu tunei sawi chin ngau ngau ah kha chuan kai ang ka ti a maw? Tin, chu chu upat hnu a ti a nih chuan CT scan ti tha a, kai damdawi ei a dam thei nia, sawi harh lo mahla a lo harh tho ang mahse. Sawi harh lo mahla ang in a lo harh tho ang. Awle, zanin atan chuan kan duh tawk dawn ang a, hei thla te hian lak sak ve hrim hrim lai tih turin a thu char char bawk a, kan hmang tham bawk a, a tawp nan tak tak. Rawh, an ni deuh sang lo. Kan lawm tak zet a, zaninah hun tha min pek avangin a zawng kha kan hun.